Black Clover Part 6 Asta an Magic Manga Anven Kongkar ati chiat nuwa Golden Dawn le Black Bull te chu Dungeon chunga rangkachak le rohlu tam takte belchiang turin an tlan lut nga la rangkachak le rothil tam takte ai chuan do san pakhat chunga scroll lo om chuan yuno mit la in apan pheya chiatumin akeu ma se maktak main scroll chu a eng vaka a chunga thilin ziak te chu a bota ngal vek ani cloud chuan thil lo om tak ani ringin a omna chuan da le turin yuno chu a hrila chuti lai chuan niro kan ti mai blackbird chu thlok phein asta chuan azuya banga lokar pakhat lo om ako mu ma se asta chuan enge ani a hriat lo baka ti mai dan turpo a hethiam lo hle a chutia an thil mu ro hlute an boi pui theu lai chuan laksan a sense mang chuan be an ni don ti hria in sa seng tura hilin a au chuaka thok le khata armor titan le phoenix feathers robe thatak manga an ven him kulkongka chu be alo ni thuta clouds kuta ommek mars gimor po chu bo halin thin urna mei puine na lo kir mars kuta chuan aumlet leta ane mars chuan a diamond magic mangin clouds lak le yuno te chu a hreng ta ngala chuti taka olsama a steel magic atanga a chuak tamai chu clouds ati phuchiang hle a marsan fire recovery magic alo mangtel bok chuan a barakhai chiang hlom hle ani chu thil chu element pali hnuaiami mei ste chawina an man thei ani sia boruak ritak hnuaya asta an marks lampana tlampein a orol topin a awa a awri chuan chulai mun chu a lu khat ne hle rang taka lo tlan ama be tum tu chet phung le thil ti theina chu marks chuan alo khachiang to hle a lo tlan na lam bangden nan chuan asta chu a mangta ane niro chuan asta hnuwa zuin bang chunga a thok luta a chunga chuan ngun nam pakhat hi lo omin chu ngun nam thar mang chuan asta chuan rang takin marks be tur chuan atlam phei zui ngala ngun nam thar awang chuan marks magic te chu ne so takin adan thei pha ane noel po in chawrau taka lowin bengkangin asta chu alo fui ve a asta ngun nam thar chu rong pol hian alo enga marks le asta te chu anim beile a ma se tun tuma ero asta ngun nam eng khan water blade chu in chu chuan marks chu deng dotin a fire recovery magic chu atimita atlu sopta ane asta po atlu zoi ve nga noka a chan chu marks magic har pakhat khan apum aron den ve wang ani asta tu nokta kha mimosa po lo phili ve ngalin asta hila tidam turin hatlam phei ngala ma se a magic chu alo chak tok lowa hun adu deuh don ani chutia mimosa in asta a hilai marksan a mu chuan diamond kingdom a anun hluite a hrechuaka a thian thatak fana tha angai laite a mu a he thil hi experiment an nei dona wanga ti ngai ani a ti chuan fana magic fire recovery magic kha anin anei don ani tin achal le a oma diamond omte po chu he experiment a hian da tel ngal ani marks chu lo har chuak zokin alo ding chuaka asta thi thei nge na tur magic man atum nge yang le thinrim takin marks chuan levetin dang asiam le a mimosa le asta te chu sa ngeng atumani clouds yuno le lakte po anta na crystal atang chua tumin an beina sa hle yuno chu maktak main a chuak thei ta hlawa ma se mars ngun nam lian ti top theina tur spell anei lo awangin a hlau thong ru hle a thok le khata hun chu cheldin ang main amuanga yuno chuan abula fairy pakhat chu amua chu fairy chu ring takin a awa chuta thlipui rontle hukin chu chuan marks spell chu atichia bangdeng totin alen pheya marks chu ne anita ane mit khap kar leka yuno an marks ane dana chuan
midang ho chu an hril a hailam hle a dungeon an lu tira scroll a thil inziak boda kha Grimoire chuan alowin chulut hi ania chutiang bok chuan Asta Grimoire po thuziak thar alo om ve boka tin angun nam mu thar kha Grimoire abo ve ngal ani chu vele dungeon chung chu nasa takin anginga chimmai hatum chuan a win magic mangin long asiama dungeon jim ma nge ya phur chuahlom atum ani ma se Asta chuan marks chu ruai chuak tel ve turin angen sakta a dungeon mu a ne na chang tura kal ania nunalak tum anni lo ti in asoi ma se in chung chu achim sat to mawangin ti thei aloi an nei lawa win magica an thola ya an ma ni del thei tu lunglian tak tak lo ta te chu lak chuan a magic mangin atike soma ti chuan himdam takin an chuak thei ta ram ani chuti hun lai tho chuan lotus tan chata ladam chuak khan marks le anaw te ho chu dungeon chim atang khan a chan chuak ve man boka pon an chu nu chuan marks a hriat tang na chu ron le thutin fana in a fui na te chu a ra chuaka ti chuan lotus a hne na chan chu ani awangin lom thu asoya chuti rual chuan fana hne na an thutiam ka a hereng bok ani him taka pon an chu nuwa Asta ni khoshelo po alo har chuaka Klaus chuan anin ton tira ami ziale omdana wang chuan ngaidam adila dam taka chuwa pui an ni le awang chuan lom thu soin magic night ro pui tak an ni thu hrilin an unaw chuan akuata ane dungeon atanga an chuwa nuwa kar khat chuang zet amu ti chu Asta chuan a ring theilo hle a nima sela amut hlana noelin angai to na sa hle ti a hriate ro chuan alom ril ru hle lak chuan raldo turin ain pe to em ti azota ma se Asta ero chuan a ril tram thu in halo chang dai thung chlui kilin yami tenen chuan an chuhawa yami chuan magic night headquarters chuan dungeon chunga thil thleng report petura an du thu a hila ti chuan Asta le noel te chu han kaldon ani Asta le noel te chuan reports peturin Clover Kingdom lam an pana Klaus le mimosa nen anin muhlola anni po reports petura kaltho annia Klaus chuan Asta po anel to hle chutia Asta le Klaus te anin biak lai chuan mimosa chu alo lain alo phili ve hle a dungeon chunga tang to khan Asta hi alo vei veng to ane chutia za mel taka mimosa chevel chu noel chuan a thiama ma se ani po in feeling chu anei ma se thil thei ani lo ti in asoya magic night headquarters lam pan chuan an kalzuya an valu chuan wizard king ni mek Julius chuan lo muakin alo lom thiam hle a Julius chuan chu dungeona ahman magic chu mangsin le turin hangena ma se chuan voi khat chau ala mana wangin ala thiam lowa ala theilo ti in acha ti chuan Julius chuan le Asta te magic don thar chu a envi asak vela tha ati puin alom pui hle ane Asta le te chuan wizard king ni tura poimo le kong om dan te chu han zot nga la Julius chuan changin hlutna nei angaya mi pui du zong an ni angai ti in ashil ane Julius chuan war marriage conferment ceremony a asoma chuta chuan magic night te chu rank thar le medal an pethin ane promoting ceremony an manna turlama an kalta hloma chu ceremony a chuan star tam tak lo nei to tele mi challang tak tak mi thil te thei tak tak te an fuan khom ane chung zinga chuan silver laina nozil solid le nebra te po an lo tel ve a chung lom man semna an nei zo a chuan Juliusan in thlahung lowa ruai te the tur le lim thei ang bera om tur chuan a cha a chu san ta hloma ruai pui chena chuan Klaus mimosa noel le Asta te po chu an tel ve a Asta chuan eile in tur a om hnema wang chuan nuam ati fal hle a chunglaya miro pui tak tak om te chuan an lo tel ve chu an musitin an deu so a
asta chet dan le dan te chuan an hmu niamna ati zual hle Noel chu nomna takin an ti du da vela an uan pui hle Noel ril runa kaldai tum chu asta chuan akuta alo man chata alo ngai san ve thin thu le eng an ni big lo thu te chu a aw chu pui le ta ti chuan electoran sel magic mangin asta chu alo be nga la a me be thei mai ain ring anima na ma se asta chuan chung an magic te chu ol sam takin alo sat kianga engtik emoni a chuan uizat king kalani don ti in aw chuak le ta chulaya om zong zong te chu an re ta thiap mai chu tiang thu an hria chu mak han ti hlom hle a an nui te po ati zalet ling ma na Silva chuan a magic mangin alo beile ta thuta ma se asta chuan pakhat te in alo sat ke som ta vek maya asta ngun nam chuan magic atire thei ti an thathiam ha la elector chuan asian magic mangin giant asiama asta chu aman be tira chu vele solid chuan a water magic mangin den atumani ma se asta grimmer tang chuan ngun nam pakhat zok lo chuakin solid water magic chu lo dang le tin ama den nan a mang ta zok ani chuta nozel chuan magic mak danglam tak lo ti chuakin solid chu du tok turin a hila anin beinat an du tok nuwa chuan mimosa kazen pakhat Leopold chu lokalin asta chu halo fiam zuya arm wrestling te chu lo chom fiam ta velin an ti dun hluama nozil ma chon chuan fugalion alo dinga chutiang thil an ti awang le an chet dana wanga lo ma chon ani an magic chu an activate dun ngal tariap mai borok atang tha hle a ma se chuti lai tak chuan kongka loin hongin kongka atang chuan guards lo tan lutin khopui chu be ani thu halo soi ta hlawa ole khati zong kha part 6 chu nileri photse ti chu dan turlama hian routine deuh nei hangai ni in ka hria seideuh lekin ni khat dana ti chuak taila tha kan ti tlang em comment lama khan isoi howang umiang